Awle, tun tumah Setana hnathawh dan thuruk tenawm em em mai kan hriat ngei ngei tur chanchin zir chhuah kan tum dawn a. Thinlung tawngtaina nena min lo ngaihthlak pui turin Krista hmingin kan insawm tak meuh meuh a ni. Kan chang innghahna turah kal nghal mai ang aw. Thupuan bung 12 chang 12. Chuvangin aw vante leh a chhunga awm te u, lawm rawh u. Lei leh tuifinriat chung a pik e. Diabola chuan hun tlemte chauh a nei tih a inhriat avanga thinur em em a inhnena a lo chhuk tak avangin a tih ka hria. A thu kan chhiar Lalpan kan za atan mal min sawm rawh se. Amen. Diabola Satana kan tih hian hun tam a neih tawh loh avangin a thinur em em a, tunah hian a chakna zawng zawng, a theihna zawng zawng sengin tunah hian nasa takin hna a thawk a ni tih hi kan hriat ka duh a. Tin, keini Kristian inti, ringtu tha tak tak inti tih ai hian Bible hi a zir nasa zawk a ni tih hi kan hriat ka duh a ni. Lal Isua khawvel a lo kal lai pawh khan engatinge Isua kha an hmuah lo va, engatinge Isua kha a miten puithiam ngei ngei pastor fing tak tak te khan Isua an hmuh loh kan tih chuan Setana khan Bible a zirpui a, a kaih lek pui a, Bible thu angin kal lovin an ngaihdanin a kalpui ta a ni. Chu tak mai chu Lal Isua Israel fatena an hmuh thelhna chhan a ni a. Chutiang chiah chuan Krista lo kal leh dawnah hian Kristian inti tam tak ten Bible kan zir that loh avangin leh kan chhiar tam tawk loh avang ten leh Thlarau Thianghlim pawlna dila tawngtai chunga Pathian thu ngun taka hrilh lawkna chungchang te kan zir that loh avangin mi tam tak min bum mek a, min bum zel dawn bawk a. Chuvang chuan Bible hi hrilh lawkna a bik takin theih tawpin uluk takin tawngtaina nen kan zir tur a ni. Setana hian kan rin ai hian Bible hi a luh chilh thuk a ni tih hi i hre nawn mawlh mawlh ang u. Keinin chhiar kan peih loh lai hian Setana chuan Bible hi nasa takin a chik a, a zir a ni. A chhan chu aw zu leh sa chauhin Setana hian min bum Min thlem thluk a tum lo va, Bible kal tlang ngei hian he chatuan nunna thu kal tlang ngei hian min bei mek a, chuvang chuan a ai nasa in aw Isuan tih ziak a ni tia Setana thlemna Bible nen thova a thlemna a paih thlak ang khan Bible thu nen tho a min baih hunah kan lo paih thlak theihna turin hei chu Satana hnathawh a ni. Bible nen a inmil lo tlat Bible thu mah ni sela tiin aw tih ziak a ni tia kan paih thlak theihna turin nasa takin Pathian ralthuam Bible nen hian kan inthuam a hun tak meuh meuh tawh a ni. Satana hian aw eng vantir koh ang hian Khawvel tawp dawna cheng kan nih avangin a lo kal tawh dawn a, tihian thawnhnih Korin bung 11 chang 14 kan hmu. Chu chu a mak lo ve, Setana meuh pawh eng van tirh kovah a insiam chawp si thin a, a ti. Setana hi aw eng van tirh koh angin tunah hian a lo kal mek a, a lan dan hi a mawi thei ang ber, a nel awm thei ang berin tunah hian Setana hian hna a thawk mek a ni. Chuvang chuan thlemna hmanrua a hman te hi aw tawngtaina tel lo chuan hriatthiam a har em em dawn a. Chuvang chuan theihtawpin Pathian ralthuam famkima inthuama nitina Thlarau Thianghlim Baptist hi kan tul a ni. Kan sawi ang khan Setana hi a mawi thei ang ber leh nelawm thei ang berin tunah hian kan hnenah hna a thawk mek a ni. A mawi lo leh aw nelawm lo zawng hian Setana hian hna a thawk dawn reng reng lo. A fing a nia, keini kum za pawh kim lo la thleng pha lo tan hian a kum sang kum sang tel lo dam tawh hi. Pathian kiang a awm tawh vantir koh. Hmun thum atena hmun khat meuh hruai thla thei a hi. Nitin a Thlarau Thianghlim baptisma kan chan loh chuan maw kan hneh dawn reng reng lo. A thlemna hi kan hrethiam dawn reng reng lo tih hi kan inhriat chian a ngai hle a ni. Chutah chuan a hnathawh dan tam tak turte zingah chuan fak derna hi nasa takin a hmang dawn a ni tih ziaktu chuan tihian kan chhiar ang e. Mi tam tak chu a lama a hip theih nan an chapona ah chuan fak derin a bum thin a ti. Chapo hi sual tinreng bul kan ti ang chu kan tlukna bul a ni a. He mihring mizia Satan atanga kan lo chhawm kan ti tawh mai ang chu. Chapona kaihthawh dan hi a thiam em em mai a, chu chu fak derna hmangin aw he chapona chuai thina kha a kai tho leh thin a ni. Chuvang chuan fak derna hi ringtute tan chuan a hlauhawm em em mai a. Sawichhiatna hi kan tan chuan chakna zawk a ni tih Hlaina lo siam kha tha ka ti khawp mai. Tin, a thlenna dang leh chu fak derna kan tih leh ngaihsan rawnna kan tih hi nasa takin Setana hian a hmang dawn a ni. Kan chhiar teh ang. Ngaihsan leh fak der hlawh tur zawngin Setana chuan thlemna hmangin a zar buai reng dawn chauh a ni, a ti. Chu mi ngaihsan, mi ngaih ropui rawn Na hmangin nasa takin Pathian fate a bik takin rawngbawltute, mi ropuite, mi fingte, mi thil ti theite, mi hausate hi aw nasa takin mi a bei dawn a. Chutah chuan hriatna pawn lang a lo awmte tan chuan tluk a awl em em dawn a ni. Chuvang chuan fak derna avangin chapo suh la, sawiselna avangin hnual hek suh. A van pawimawh em? Fak derna avangin kan chapo phal tur a ni lo va, sawiselna avangin kan hnualin kan tlu hek tur a ni lo. Lungpui chungah hian kan ding tlat tur a ni. Mihringte hian fak aw chawimawi hi kan duh em em mai a, hei taka hi Setana hnathawh a ni tih hi kan hriat ka duh. Tihian kan chhiar teh ang, khawvel nena indawr tawn chang pawhin mihringte fak hlawh duhna leh an duh zawnga thil tih mai chakna lakah chuan inveng tlat ang che u min ti a ni. Aw, mihringte fak hlawh duhna, an duhzawng thil tih mai chakna lakah hian kan inveng tlat tur a ni. Aw, min fak avanga eh, a duhzawng kan ti tiang, min fak leh ngei ang tih thinlung lakah hian kan inveng tlat tur a ni. Mihringte lawm hlawh Aw, mihring ka duh zawng hian hna kan thawk tur a ni lo. Tin, Setana hnathawh dan chu han en leh ila, mahni inkhawnga i riauhna, thiam inchantir zat zatna nun hi Setana thlemna hlawm em em mai a ni a. Hriatthiam har em em bawk si ni, mahni inkhawngaih tlatna Aw, mahni a engtinge ka ti ang, thiam inchantir duh tlatna a ka tihsual a ni, eh a van pawi tak em ti mai lovin amah avang khan alawm, amah khan tikhan ti rawh min ti a, min tih tir a tiin kan thil tihsualna ngei ngei ah pawh aw ka tisual a ni, ka thiam lo va ni ti mai lovin midang sualna sawi chhuah leh hram kan duh a. Midang dik lohna sawi chhuah leh hram mahni ka tuar mai nga ti lovin midang pawn tuar ve se tih duhna hi kan nei thin. Hei Satana hnathawh a ni. Kan thiam lo a nih chuan midang kha i sawi kai kher lo ang u. Thiam i han cha i han chantir zat zat lo ang u. Thiam kan inchantir zat zat a nih chuan Satana tanga chhuak a nih avangin Kei hi Setana hian min lo bawih hneh tawh hle mai a tih kan inhre tur a ni. Chuvang chuan mahni thiam inchantir lo ila, kan thil tihsualnaah chuan e ka lo tisual a ni tih hi Pathian duh dan zawk a ni. Aw le a pahnihna han kal leh dawn ila, chinga Niin ka hria kan zir chhuah tur hi. Setana chuan tunah hian khawvelin nasa takin a chei mawi a, khawvel it awm thei ang berin tunah hian a tawk tarh mek a ni ti hian kan chhiar teh ang. A thawhpuite hmangin he khawvel nawmsakna te hi it awm thei ang berin a lantir a ni ti. Semhmun lamlian chu zawh mai chakawm takin pangpar nen a chei mawi a, chutiang chuan mihringte chu a ai keih tlat a, boralna a hruai thin a ni, a ti. Khawvel par mawina, aw, khawvel mawina kaltlang hian ringtu tha tak tak te hi min ai keih a, vanram mawina leh vanram ropuina tumah hian kan thlir pha tawh lo ni hian ka hre thin. Keini rawngbawltute chen hian vanram ropuina leh vanram mawina kan chenna tur pawh ngaihtuah lo hian khawvela nawmna leh khawvel par mawina hian rawngbawltute thinlung pawh a bual a mek a ni. Eng kar nge ka chuan anga engtin nge ka awm ang tih kha ni kan buai ber tawh ni. Chuvang chuan khawvel par mawina te kan thinlunga a lo lang a lo lan lian apiangin Aw, keini chu van khua leh tui kan ni tih kan inhre chhuak thin dawn a nia. Khawvel mite zinga sualna hluar ber mai chu tunah hian tangka sum ngainatna hi ni. He tangka sum ngainatna hian tunah hian Kristian te min bawih hneh em em mai a. Hei hi khawvel mite zinga ringtu pawh ringlotute zingah pawh sualna hluar ber, inthahna titamtu ber aw a ni a, inpawng nekna titamtu ber pawh he tangka sum ngainatna hi a ni. Amaherawh chu taima taka thawhrimna hmanga hausakna erawh hi chu a la sual hauh lo. Mahse, hausakna hian ken tel a nei a, Chu chu midangte tana malsawmna thlentu ni tura Pathian malsawmna a ni. Amaherawh chu he tangka sum ngainatna hian teima taka, rim taka hnathawh ai chuan rukrukna, pawngnekna, sum bawlhhlawh hmanga sumdawnna hi nasa takin kan kalpui ta a ni. Tangka sum ngainatna hian tunah hian Khawvel hi suamhmang pukah a chantir mek a, rukrukna hmun ah a chantir mek a ni. Hmun tinah tangka sum ngainatna hian aw suamhmang group lian tak tak a siam a, aw rawngbawltute chen ah pawh rawngbawlna hmun pawimawh tak tak office changkang tak tak ah pawh tunah hian Pathian rawngbawlna Kohhran, aw, office lian tak takah pawh tunah hian suamhmang pukah a chang mek a ni. Pastor lian tak tak te pawn frank tak takin sawi mai ang. Tangka sum ngainat luat avangin hmunpui, kan pastor hmunpui tak takah te pawh suamhmang pukah an chantir mek a ni. A van rap thlak tak em, tangka sum ngainatna hi sual tinreng bul a ni tia Bible in min zirtir hi a dik a ni. Tunah hian Setena kutah hianin mi tam zawk te kan innghat tawp tawh a ni. A chhan chu khawvel nawmna kan thlalel lutuk a. Tihian ziak tuna lo ziak kan chhiar teh ang. Setena hi mi tam tak chuan inngah nan an hmang tawh a ni tih. Muingilna leh hlawhtlinna hmuh an duh avangin a thu an awih ngei ngei a ngai a, chuvang chuan Setena kutah an innghat tawp tawh mai a ni. An rinna zawng zawng hi hmuingilna leh hausakna hlawhtlinna an duh vangin Setena kutah an indah tawp tawh mai, an neih an indah tawp tawh mai a ni tunlai ringtu tam zawk te hi. Chuvang chuan tangka sum ngainatna hi tunah hian Setena tawk tarh thlemna hlauhawm em em mai a ni tih hi kan hriat ka duh. Mi tam takin Setana malsawmna duhin vanram an hawisan a ni. Tak tak a nia tunah hian. Lei malsawmna an duh avang leh mingthan ropui chawimawina an duh vangin Setana kutah an indah tawp, vanram an hawisan tawp mai a ni. Kan chhiar ange aw, a thuneihna hnuaia an kun duh phawt chuan Setana chuan khawvel pum hi a an kuta pek a tiam a ni. Isua khawvel a lo kal lai khan a thlem kha aw, chibei min buk la, heng zawng zawng ka peng che tih kha chu thlemna chu vawiinah hian nasa takin a mak ta duai, a mak ta duai telin tluk nan kan hmang a ni. Mi tam takin Satana thutiam hi umin vanram an hawisan mek a ni. Chung zingah chuan lo tel ve suh. I lo tel tawh nih chuan tlan chhuahsan rawh. He kan chena khawvel hi chu kan nawmna tur a ni lo. Midangte tana malsawmna thlenna tura kan nawmna leh vanram ai nuam zawk kan luh theihna tura aw kan inbuatsaihna hmun mai zawk a ni. Ti hian ziaktu chuan a lo ziak a, bumna hmanga puar ai chuan rilṭam a ṭha zawk a ni a ti sin. Kan chhiar eng aw, sual nena inchiah piah ai chuan thih pawh a ṭha zawk a, bumna hmanga puar ai chuan nghei pawh a ṭha zawk, dawt sawi ai chuan rilṭama awm pawh a ṭha zawk a ni. Ringtu kan nih kha. Sual nena inchiah piah reng a, dam ai chuan thih a ṭha zawk a, bumna hmanga puar ai chuan nghei pawh a ṭha zawk a, dawt sawi ai chuan rilṭam awm pawh a ṭha zawk. Hei hi ringtuten kan hre reng tur a ni. Aw le a pathumnaah chuan Setana hian hna a thawh dana hriat har em em mai chu kan zir leh ang a, chu chu midangte harsatna siam, midangte sawisel hi Setana hna pui ber te zinga mi a ni a, chutianga midangte tana hnawksak taka kan awm a, midangte dik lohna fel lohna te kan sawi par par hian Setana hi kan bulah dingin a lo nui vur vur thin. Umm, nang hi chu ka bawi tawh chiang khawp mai che. Ui, i van tangkai em sawtah pawh sawn mi va rel leh rawh. Saw pa hnenah pawh sawn saw, sawmi te pahnih saw an inngaih lo them them a, aw an inngaih tawh lo a, a ai nasa a inngaih lohna turin va kal leh rawh an ti a. Kan hriat reng tur chu aw mi an inngaih lo a ni tih kan hriat tawh chuan an chanchin a chhe lai reng reng kan sawi tur ni lo. An thatna, an felna kha kan sawi tam tur a ni. An inhuat lohna turin. Mahse Setana chuan, Aw, mi that lohna, mi dik lohna an inrem lo a ni tih kan inhriat tawh chuan an inhuat belh chhah theihna turin an dik lohna, an fel lohna kan va sawi ta zauh ta. Khatia kan sawi zauh khan Setana hi a lo nui vur vur thin a ni. Unau, hei hi Setana tihlawmna mai a ni. Mi dik lohna a chip chiar thei ang ber a, nuam ti taka kan sawi hian Setana hian mi a awmpui thin a ni ti. Pathian awmpuina nge i chan a Setana awmpuina? Mi dik lohna i sawi tam poh leh aw a lo pawng pawrh zual sauh sauh a ti Setana chu. Setana duh zawng tak a nih vangin chung mite chu a thil tih theihna nen a thuam thin a, mi hneh theihna hi a pe thin a ni ti. Mi sawisel, mi dik lohna sawi nuam ti deuh hi thil tih theihna Setana'n a pe thin, a awmpui tlat thin a ni. A hlawm teh mai ni aw. Pathian awmpuina chang nge i nia Setana awmpuina chang. Lo inbih chiang ang che aw, kan inbih chian a ngai a ni. Chutianga mi chanchin a chhe lai sawi nuam ti em em te chu Setana hmanrua tha ber ber te an ni ti. Mi inngaih loh dan tur, inhngirngho dan tur chawh chhuah thiam em em ho hi Setana hmanrua zinga tha ber ber te an ni ti tawp mai a ni. Setana hmanrua nih chu kan inphal tur a ni lo. Tin, midang tlin lohna leh fel lohna kan sawi chhuah hian kan chak phah reng reng lo a nia. Mahni leh mahni kan intichhe thin. Mahni leh mahni kan intichau a, kan dawng raih raih thin. Kan sawi chhiat lai chuan kan hlim em em a ni thei. Mahse, kan han sawi chhia, kan han ang bawrh bawrh a, keimahni ni chhia a ni, keimahni ni chak lo ni. Unau, mahni leh mahni intih chak lohna a nia. Ka chhiar lo ang ka han ti zet a, ka han chhiar leh hram ang e. Hetianga mite hian midang te tlin lohna leh fel lohna an hmuh apiang sawi chhuaka tan an khawh vek thin avangin anmahni leh anmahni an inti chau thin a ti. Tin, kan chhungkaw chanchin thuruk hi midangte hnena kan sawi chhuah hian Setana hi a lawm em em a, chu chu Setana hmanrua a ni. Nupa kara buaina thlentu lian ber a ni ti. Midang tute emaw hnena chhungkaw thuruk, nupa thuruk hrilh su su a, chip chiar thei ang ber a, aw chutiang chuan kan nu chu awm a, chutiang chuan kan pa chu awm a ti a, midangte hnena nupa thuruk, chhungkaw thuruk kan sawi hian Nupa buaina siamtu, chhungkaw buaina siamtu a ni a, chu chu Setana hmanrua zinga tha em em. Setana hian chhungkawi a tawk tarh ber a nia. Nupa i buai ila, inthen ila, farah siam ila, chhungkuaah hian Setana hian lalna chan tawh chuan kohhran thlenga nghawng avangin Setana hian aw chhungkua nupa thuruk hi midangte nena sawi tur hian Nu ber emaw, pa ber emaw i a hmang thin a, a bik takin mipa aiin nu te hi a hmang nasa zual a ni. Thianni ui, Kan pa hi maw ka rin ang lo tiin midangte hnenah an pasalte tlin loh nei nang chu ka naupan tet atang ka thian i nia ka han hrilh ang che ka rilru hah em mai an ti a, an pasalte tlin lohna an sawi bawrh bawrh mai a, chutiang nu i nih chuan aw Setana hmanrua i ni tihna a nih chu. Aw leh a palina chuan Setana hna ber chu a ti. Mihring thinlung atanga Pathian paih chhuah a, ama awm dan chhe tak anga awm turin mihring pianpui rilru hi a hmet sawr vel mek a ni tih. Chu chu Satana hna ber a ni. A mizia tha lo chapona, tangmasialna, iksikna, thinurna, he a mizia tha lo lutuk tak mai hi Pathian fate thinlungah hian dah hi a tum tlat mai a, chu chu a hlawhtling em em zel bawk thin a. Tin, tihian a ziak chhunzawm a, tunah hian Setana chuan Pathian mite chu thutak puang darh hman lo lek leh engmah ti thei lova an nih thlenga awm mai awm mai mai tir dan a ngaihtuah reng. Thutak puang hman lo turin rawngbawltute a bik takin min bei nasa leh zual a, tunah hian eng emawni neuh neuh intih thinrimna te, inerna te, iksikna te hmangin thutak puang hman lo turin thutak thil tih theihna hmang lo turin nasa takin min bei a, a thente chu infiamna te, rawngbawltu ni si, aw kan chakna zawng zawng Pathian tana hlan lovin infiamna ah kan chakna zawng zawng aw. Thlantui far zawih zawihin hnathawh leh chhungkaw tana tangkai pawh ni hran lovin, midangte tanpuina tur atana chakna hmang pawh ni hran lovin, kan infiamna nawmna thlak kan thlak hlelh luat avangin kan chakna zawng zawng kan hmang a, zan rei tak tak thleng inkhel te kan en a, aw Setana hian A thutak puang darh hman lo tur hian min va han thlemin min va han bum nasa tak em. Min va han bum nasa tak em rawngbawltute u kan inbih chian a ngai. Thutak puang darh hman lo hian tunah hian kan chakna te hi infiamna te hian kan lo hmang ral vek mai palang tih ka hlau a ni. Setana hnathawhna hmunpui ber chu maw mak deuh mai chu. Chhungkua Kohhran ah te hian a ni a, a mak asin. Tin chu ai piah chu aia pawimawh zawk Kohhran hmunpui kan tih office hmunpuiah hian tunah hian nasa takin Stella hian bu a khuar a. Inngaihlohna te inerna te a siam a, tin sum leh pai hlep rukna te kan hmunpui puiah hian a tam teh mai a ni aw. Kohhran tin te hi kan ni deuh thu min ka hria. Chuvang chuan Setana hmunpui ah hian kan chang ang tih hi a hlauhawm a ni. Mawhphurhna pawimawh chelhtu te, dinhmun sang tak tak luahtu te hnenah hian Setana hian nasa takin hna a thawk a. Aw, chutianga a kaihhruai tawh phei chuan Kohhran hi kan ngaihtuahawm em em mai a ni. Aw le, a pangana han en leh ila. Aw parukna thlengin ka hria ka lo dah a ni. Panga ka lo tia ka lo sawi sual ang. Setana lawmna em em chu ti. Mahni lansarhna aw Isua langsar lova mahni inchawimawia mahni langsar taka kan awm hian Setana hi a lawm em em thin a. Chuvang chuan unau Pathian a langsar em ka nunah hian nge keimah a lo langsar zawk? Pathian hi a langsar zawk tur a ni. Ti hian kan chhiar teh ang, mahni lansar nana midangte hnuhhniam duhna leh hmuhsitna kan neih vaih chuan hmelma pa lawmna kan siam anga kan zui Krista tan lungngaihna kan thlen thung ang a ti. Mahni lansar duh avanga midang thiante hnuhhniama hmuhsit kan chin hian hmelma pa Setana i lawm em em mai a, chutih rual chuan Krista erawh chu a tap-in a lungngai thin a ni. Tin, Setana chuan a lawm em emna chu kan chenna khawvel heti khawpin a tawp tawh a, suahsualna pawh hurna vawr tawp kan tawng baw tawh a. Tunah hian Sodom leh Gomorrah te hi lo tho leh ta ni se, e he tunlai mite hi engatinge a la thah loh, a hal kang loh an ti duh hial ang. Tunlai Kristian te hi kan sim lo a, kan nun kan thlak thleng lo chuan min hal lo ta sena mei dil ah tla lo ila Sodom leh Gomorrah mite khan keini aiin an hur zawk a, keini aiin an sual zawk a. Engatinge i thah loh an ti thei ang. Chutiang khawp chuan kan chena khawvel a hmawr tawh a, chuti chung chuan Isua Krista hi a lo la kal lawk dawn lo. Hun tawp hi a la hla lutuk tih duhna thinlung min put tir tum hian Setana hian nasa takin khawmuang tur hian kan thinlung hi a bual aa mek a ni, khawvel nawmna kal tlangin. Isua Krista hi a lo kal hrih lo ang. Kan pi leh kan pute atangin an sawi fo tawh alawm. Hmanah pawh chutiang chuan an sawi. Tihna thinlung i put chuan Setana hian a bawih hneh hle tawh che a ni. Tun hmaah Krista a lo kalna hnai tawh nih chuan tunah hian a ai nasain a hnai leh zual a ni. Tin, eng hunah nge i thih dawn ka thih dawn kan hre miah lo. Chuvang chuan Krista hi hmuak turin, tawk turin nitinin kan inbuatsaih tur a ni. Tin, Krista lo kal lehna chungchangah hian kan inthlah dah hian Setana hi a lawm em em mai a ni. Tunah hian ain zawkin khawvel thilah kan hausa tulh tulh mai a ni Kristian te hi. Aw, kan hausa tulh tulh mai hi ni a beidawn thlakna chu. Ain a sain sum leh pai zawn dan hi kan ngaihtuah, zawn dan kan ngaihtuah lo tur tihna a ni hauh lo. Mahse, ka han sawi duh tak zawk chu kan hriatthiam ka ring. Midang tana nung lovin, Krista tana rawngbâwl lovin, mahni invawm lenna atan nasa leh zualin tuna ṭhahnem kan ngai nasa em em. Zan mu lo ten Pathian thu ngaihtuah lovin, kan khawvel sumdawnna ringawt ngaihtuahin zan mu lo tleivar khawp khawp ten hun kan hmang ṭhin. Hetinga kan awm hian Setane lawm em em mai a ni. Tin, thil dang pakhat leh chu Krista lo kal ne leh ne hnai tawh lutuk tiin mi tam tak te mi piang thar te min bum leh. Min bum dan chu hi ni. Mahni nitin khawsak nunphung kan ei leh in atan nge nge kan mamawh hnathawh thulh thak thakin hnathawh pawh a tul tawh lo. Isua lo kal tep tawh, lehkha zir pawh tul tawh lo tiin mi tam tak Krista lo kal lehna hnai tawh takah hian Setana hian min bum ve bawk a ni. Mahni nupui fanaute chawm ngei ngeina tur hna thawh a ngai tawh lo. Krista lo kal mai dawn, lehkha zir pawh ngai tawh lo tiin mi tam tak tunah hian hnathawhna chang pawh hre lovin Tunah hian Satena hian a bum mek bawk a ni. Chu chu hlawm em em mai ni. I hna thawk rawh. Entir nan, aw, i in kha i zawrh kher a ngai lo. In pahnih, pathum, pali, panga i lo nei ni chuan lehkha chu Pathian ropui nan ching ral rawh, a pawi reng reng lo. Mahse mahni in luah lai ngei ngei, aw, hralah mang ang taka kan awm Lalpan a phal chuang lo tunah hian. Mahse nakinah chuan kan tawngtai anga, e hei chu i hralh a hun e, i in hi a ropui em ai, hralh la rawngbâwl nan hmang la, i a aia i tlawm deuh zawk lei rawh min tih te nih chuan thuhran Piang Beki kan tia USA mi pitar a nia, hun tam kan nei tawh lo a a ti. A thinlung put tha ka ti em em chu, hun tam kan nei tawh lo a kan tar tawh a. Kan thi mai tawh dawn a, chuvang chuan kan ro te hi Pathian tan kan hmang tur a ni tia nasa takin a ro a ti ral a, a in leh hmun te a ti ral a, rawng nasa takin a bawl a ni tunah hian. Ka hnung lawkah pawh khan Covid hma khan a lo kal a, kan inhmu a, biakin sakna atan, sikul sakna atan te nasa takin tunah hian hma a la a. Keini tlangmite, chinmite hi chu Kan fate hi dah nawm leh lutuk kan tum a, anmahnia intung ding a, anmahnia thawk chhuak ve tur ai hian nuam taka dai kan tum lutuk a, kan hnathawh sum leh pai te kan upat tawh hnuah pawh Pathian rawngbawlna atana hmang duh miah lo hi kan van tam tak em. Sap ho rilru put dan hi tha ka ti khawp mai. Kan fate chu hei zirna kan pe tawh a, anmahniin an insawm sei lian thei. Chuvang chuan kan sum leh pai heng ro tam tak hi rawngbâwl nan kan hmang tur a ni an ti daih asin. Keini chu maw sum leh pai Lalpan min pek te rawngbâwl nan hmang lovin kan tu leh kan fate pawna aw an chen dak theih loh tur te hi kan khawl khawm a bengah te kan dah er ur a. Tunah hian maw damlo te mi harsa te tanpui ngai ngawih ngawih an tam asin. Chu chu tunah hian kan hman chhuah hun a ni. Tin tian ziaktu chuan a lo ziak a, fa nei thei lo hausa deuh te hi An thih hma ngeiin, an dam lai ngeiin Lalpa rawngbâwl nân an rosum hmang rawh se ti sin. I thih hnuah miten an hmang zu leh nawm chen nan an hmang mai mai dawn. Chuvang chuan i dam lai ngeiin i ro kha Pathian tan hmang ang che. Chutianga Setanan an ro te aw Pathian tana hmang lo tura Krista hi a lo kal lawk dawn lo, nuam takin i chen ang u tia Setanan a bum theih tawh ringtute hi. A hlimpui em em mai, a in uang thin a ni ti. En rauh u saw, rim taka an thawh sa te pawh Pathian tan a hmang miah lo saw van tirh ko tawh u, en ro kan bawih te an nih saw. Tihian an thih san ang a, rawngbâwl nan an hmang lo vang a, an tu len fa ten chhiatpui nan an hmang ang a, tiin Satana in uang em em thin a ni. Kan fate hi maw tak taka sawi chuan, Thiamna pek theih tum ila, nungchang tha pek theih tum ila, anmahniin keini aiin an fing zawk dawn a, ro tha tam tak chuan mahni an thawk chhuak leh mai dawn alawm. Tunah hian Pathian tan rawngbâwl a hun a ni. Aw le, a tawp berna tana Setana mi, Setana mizia chi nih thum vel tar lang ila kan duh tawk dawn a nia, tun tum atan chuan. Satan, Setana mizia tam tak zingah Kan nuna kan san kan sang luh thin chu hmasialna hi ni, mahni hmasialna hi. Mahni hmasialna hi Kristian sakhua nen chuan a inmil miah lo, Kristian ni tur tan chuan. Rawngbawltu ni tur lek tan phei chuan mahni hmasialna hi a inmil lo thlawt a ni. Midang tana nung thin Isua a nia. Vanram khi midang tana nung thin an ni. Setana erawh chu mahni tana nung thin a ni a, chu chu A nihna zia rang a ni. Setana mi zia dik tak a ni. Mahni hmasialna hi. Mahni kan hlawk dawn chuan midang ten nat pawi tih miah lohna hi Setana mi zia, Setana mi zia hlawm em em mai a ni. Covid hun lai khan a chiang hle in ka hria. Hlawk kan duhna luatah aw midang te kan ngaihtuah tawh lo. Mahni tan mahni tan vek khan kan nung niin ka hria. Covid ka la vei der si lo, oxygen bur ka lo nei ta, midang ten an mamawh tawh sia. Pe phal miah lo ka van hmu tam em Covid hun lai khan. Oxygen buaipuitute zingah ka tel ve a, kan buai khawp mai a. Pu Fak chutah chuan oxygen kan mamawh lutuk a nia ti min rawn call a, oxygen kha a vang sia. Aw, Mandali atangin kan han chah thleng a, ni khatah, ni khat pawh a ni lo, dakar neih thum lekah zo nghal zel a. Tah chuan a then chuan an nei, an kawl inven nan an kawl tih kan hria a. Tah chuan e, min lo hawh lawk tawh hei, naktuk tip mai a rawn thleng leh ang a, kan pe leh ang cho. Saw sawn an mamawh lutuk tunah kan ti a, kan nei lo an han ti tlat thin phei chuan maw rilru an a ngawih ngawih. Aw, mihring mahni hma kan van sial em. Min thi mai turin oxygen an mamawh tawh lutuk a. Heta kawl renga aw mahni inven nan mahni nan i chuan ka hrethiam na ve miah lo inkawl nan inven nan kan hmang a. Khang lai khan maw piangthar leh piangthar lo a hriat viau asin. A kohhran upa pa te a rawngbawltu thleng thleng khan In volunteer kan ngam lo va, thih kan hlau em em mai. A kuhva a kuhva ei sen hiam hiam, tlai tin zu in thin te kha a tlawm ngai ngai midang te tan a nung duh duh. Thih pawh a hlau lo. Piang thar tha zawk an ni te ka ti khang lai khan. Pulpit a hawk dum dum kha mahni pianpui ngei ngei te pawh tlawh ngam lo kan nia. Aww mahni hma kan van sial tak em hei hi lawm piang thar lo mi zia chu mahni pianpui ngei ngei pawh va tlawh ngam lo kan van tam tak em indem theih chu kan ni hauh lo an na em a ni khami tum kha chu mahse khata tak khan Krista nun a lo lang a ni thil dangah lo ngai lo ula khatia PPE kawr ha kuhva ei sen hem huam zu nam the the tena an han ha ka hmuh khan Hetah hian mi khawih tuk a, keini rawngbawltu mi piang thar zawk te enga tinge thih kan hlauh le tiin Facebook ah ka thiante ka sawm a, ka post a, Haw u, i in volunteer ang u. An ni man thih an hlau lo a, keini rawngbawltu ten thih kan hlau bik ang maw? Vanram alawm kan chan tur ka ti a. Tah chuan ka thiante u chu a ni dawn te kha an ti a. Tah chuan kan in din ta tlawmngai pawl. Pathianin nasa takin mal min sawm a, oxygen kan han sem a, min a nuai a za nuai za tel ten min rawn pe a, oxygen leina tur khan Manipur-ah, Mandalay-ah chuanin kan chah a, Pathianin nasa takin hna a thawk niin ka hria. Awle, kha kha ka sawi tum ber a ni lo a, kan sawi kai nih chu, kan sawi duh chu mahni hmasir nun kan neih chhung chuan Setana mizia keimah awm a ni tih kan hriat ka duh avanga han sawi zau ka ni. Tin, Setana mizia chu thinur thin chu dragon a ni a ti. Thinurna chu diabola zia a ni ti. Chuvang chuan Bible khan in thinurna chu ni in tlakpui suh se tih kha. Setana hian min bawih reng tur a ni lo. Mak deuh mai chu zu in te hi an piang thar ta a, engatiang engatinge an in leh thin kan tih chuan an nupui te, an pasal te, an inchhungkhur ah thin urna tur khan Setana hian hna a thawk a. An thin a ur a, an thinrim khan ka that tak tak pawh in duh lo ni hi tiin thin urna chuan a tawpah zu bawi a a hruai leh thin. He thinurna hi a hlawm em em mai a ni. Tin, ramhuai aia hlawm zawk chu thinurna leh iksikna hi a ni. Mi iksikna thinlung i neih tawh chuan Diabola zia a ni. Diabola pawh ramhuai a chantirtu kha a ni. Vantirhkoh chungnung ber ni thin a kha. Iksikna Isua a iksikna thinlung a hmeh mih phal loh avangin a tawpah ramhuaiah a chang a ni. Chuvang chuan hei Diabola zia a ni. Awle chu chu tun tuma kan zir theih tawk ni se, Isua Krista lo kalna a hnai tawh. Tunah hian Setana hian nasa takin Bible a luh chilh mek a. Setana hian min bei mek a ni. Tunah hian kan mamawh ber chu nitin fianrial tawngtaina leh Bible hrilh lawkna te hi a bik takin nasa takin a ai nasain kan zir kan chhiar a hun ta. Pathian ralthuam famkima ka inthuam loh chuan kum sang tel pai keini kum za pawh tling lo hian kan hneh dawn lo. Krista ralthuam famkim i lang u nitinin Thlarau Thiang baptisma i chang ang u. Nitin Pathian ralthuam Bible ngun takin i zir ang u tih hi kan sawi theih tawk ni se, a thu kan sawi Lalpan kan zat an malsawm rawh se. Amen.